Ole kabinya kanlo in mule theta in the vai in sibai ang sign ka booklet sewa ka wedding cake tutorial ka da khanin buttercream ka mang ti le ka soita ta khanin zon te om buttercream siam da te min lo da sakle the nge min le ti kha request ka oma chu bang chai request te ka ngai poi mo a poi na hianin ma the ang berin ka he ka buttercream siam dan o sab tak tui box hi lo da ka du chu abu da tanga to thingin min lo en sakle tuin ka ngen box chewa chuan min le subscribe lo te po inna min lo subscribe pa min lo like saka nge comment section lo atu po zo du le tan chuan a zo the reng ni ti kha ka lo sei le lo ka chu bang chuan in ko in ya hianin he buttercream hi awesome te asiam the ni ma sengin ala siam ngai lo ta chuan in nge ngai to na han se thiam dan te po ya har sa ve thina ke po in ka ke siam tira buttercream te chu ka she ve thawa ma se asiam dan kha ka she bi chuang lawa ka ba em em chu bang chuan in la siam thiam lo tan te he buttercream siam dan hi awesome the ang very le ke po ina ka siam thin dan ka ron da do ni mun takin in lo hai thanga azo du le tan po azo zel the ko min na ma ti kha ka lo soi le du ani chu chuan in he recipe mi ingredients ya tam lo em em kan mo hi thil pali chu kan mo chu bang chuan in ko in ya hian chemic ka siam thin dan ka lo soi le do na mi dang siam dan chu ka soi lo ka ti kha ke ma ina ka siama tui ka ti dan le tui an ti thin dan kha an mei ta ka lo siam tum dan hi chuan a dik rek thau ta ro chuak kha chu mo an pol so pa ka chu eng ko ni se he ka pol dan le ka siam ke ma nge na ka siama ka lo experience to atang ka lo soi do ni chuan he mi recipe kan man kan thil man pakhat na chuan he amul butter in huanga amul butter hi ke chuan atui ke ti ni chuan unsalted butter te po an hmang mai thea ama se ke chuan ka hmang ngai lawa atui kan du ke po in midang cake ka order in ka siam na in thil tui kan du wa khan midang te po in ke ma ni ron dor tu te po khan thil tui khan du ve tho ti sha tu ni ange business te wa sum do te thil ti te hi a that lo te chen te po hi om ve atui du theu theu so ang chuan hi ke chuan tui ke ti mo unsalted butter ni lawin he salted butter al nge hi ka hmang thin mo chuan atui tho unsalted butter te po atui tho ta ma se ki chuan ke ma te sa chuan he butter tui ka ti ka hmang ko mon cho ka hmang tam ti ka lo sei ni me se chuan ka sei thiam dan ni ro se chuan he butter hi ka hmang ta he ke chan ve butter kha ni ta ke chan ve butter kha ka hmang ta ni chuan hi whipping cream kan ti cream hair khal to sa kha 200 grams ani chuan hi icing sugar ani 200 grams tho chuan hi vanilla essence ani 5 ml sa hmang don ni vanilla essence hi strong dan hi nang lo ve a thina chuan strong lo ve chuan 10 ml phan te po mai me the ani ma se ki chuan 5 ml hmang don ta ni chuan hemi hi kan chaw pol chho zel dona kha ka chaw pol dan kha mun takin in lo enanga chu ka ingredients ka han thin ka recipe chu ni ta me se hi midang ke sian thiam buttercream sian thiam lo te po ina sa son na in lo na in lo sian thiam ve ni ki to lo tuin video ka lo thiam ve ko siama min lo en sakle ka tuin khawa ina ka lo ngen de chuan thil pakhat in thiam thar le don ta ni chu da thiam lo te ta in the vai chu na lo du ka soya lo an the vai lo in sakle una min lo se sen na zo du ne po in zo the reng ti kha ka lo sei le okay lo thil ze da chuan buttercream chu ka lo siam don ta engi hemi stand blender nei kher lo tan po hand blender pa ngain ti thei veka chuan ke chuan stand blender ka lo hmang don ani chu nei lo tan po apa ngai blender pa ngai kha man thei ti khain lo hrianga chuan ti hian kan her ta ni butter kha kan heranga kan her charanga achang chuanin her rei ve deuh te po ngaia mi som vel tel atlem bera her ve ngaia kan her charanga butter kha ama color yellow eng deuh kha alo ral vekanga alo var hlakanga var hlak thleng khan var hlak te khan var en lo anti kan tiang var off white color do ang khan ron omanga mo var hlang kha chu theilawa cream pa ngai anga var hlang kha chuan har sa ve ni chu chuan off white color do anga ron om nu khanin
hemi kan pol tur ho kha icing sugar kan thlak anga chuan chumi icing sugar kan thlak ma khanin vanilla essence ho kha kan thlak ta ni vanilla essence kan thlaka chuan ke chuanin chi ka hmang don lawa chan chu ka butter kha butter al ka man wang khanin chi ka thlak ve don lawa chu chu in lo hrianga chuan khami essence ka thlak zo hnuah khanin vanilla essence ka thlak hnuah khanin kalo her pot le ta ni chuan khami ka icing sugar khatlem te te in ka thlak don ta ni chuan icing sugar hi kan ti kher na chan chu alo ti soft ma ve a lo ral ma ve deuh ta icing sugar nei rem chang lo tan po sugar her dip pa sugar her dip po tel thei vek ani ti ha kalo soi le du boka chuan tikhan kan her char char ta ni chuan khami kan her pol vek nuar ral vek nu khan icing sugar te ral vek nu khan an lo hi whipping cream ti khal to hi kan lo thlak le anga tikhan en dot dan han kalo ti chho zel anga in lo en anga khu in mo ang khwanin kan her mo mo a phot meya chuan a in mix tok thatok tur ani kan thil mix reng reng kha kan thil chaw pol kha chuan mix tha thlap koi thlapa om thlengin kan heranga tikhan en dot dan khan kan lo thlak zel don ni chu lo en ula tikhan in mo anga khu kan her tam ya me me ni khang ho ka soi ho kha chuan to bera kan lo thlak tur chu nge whipping cream har kha sa kha kalo thlak le anga to bera khan in lo en zel don nya tan kha en data ha lo ti chhong mop to me don ni chu mo lo en ulangun takin chuan vanilla essence kan thlak le ta vanilla essence kan thlak zo khanin icing sugar ko kan lo thlak le anga ain her mo mo in mo ang khwanin icing sugar kan thlak anga kan her le anga her hne tur han mo thei lem lawa ber du via boka a ber du via boka chuan among kha at kha tokin off again chok zeu zewang chuan hi whipping cream khania whipping cream khala her khal to kha 150 mg chok ka tel vele don ni chumo chuan her le anga chu butter cream chu ka du dan dan ka lamang to mai ni he butter cream kan her khai ka lamang to mai ta ni mo tikhan ni mai butter cream chu tui em mai ni